Awle tun tumah chuan chhuan thar bik picnic spot a thil awm te thil awm thenkhat te rawn tih lan ka tum dawn a umm min subscribe a min lo like a comment min lo pe tu zawng zawng te chuan ka lawm a chutih rualin ih a thar a eh subscriber te min lo zawn pui a ah min lo ngaihven sak zel turin inkhawina ka rawn ngen hmasa cheu ni e tunah chuan chhuan thar picnic spot a bamboo house leh tree house kan siam vel ah thian ho kan siam vel te en chianna aw kan tih dan te an rawn sawi chhin dawn hei hi January thla sanghnih 22 atanga kan han tih tan a ni a thiante nena kan hma lakna a nia helai hi hei thutthleng te hei mau hmang vek a siam a awm a heng te hi a rawn in rawn kal duh chuan in rawn en thei dawn ta a ni hei hi tree house aw hei hi tree house thlanga eh thingkung chung sang tuk a kan thil siam a nia helai hi dil chunga ah han hahchawlh velna tura thil siam a nia tunah chuan a video hian i lo en chhin dawn ta ila helai hi umm chhuanthar picnic spot hmun chhuanthar tlang nuam hmun a ni a hei hi thian ho a kan siam a ni mau hi a hau tak em em a helai mi tlawm ngai ten min sah pui a min sah sak a hetiang keini thian ho in a siam kan lo tum a chhungah han lut chhin dawn ta ila. Hian a chhungah hei tunlai chu fur a nia eh han ur rim tui nan mai tawsawla in cement chawi nan kan siam a hei chhunga chair awm te umm dawhkan awm te hi mau hmang vek a siam a ni a helai hi hetian a chhungah ih kan han ur a nia a rim a tui zawk nan hetian pawnah kan han chhuak leh a hetiang a pawn lamah hian hei sakawr lem te a lo awm a naupang tan a lawmawm em em a chhungkua leh thian ho tan picnic nana hire theih reng a nia helaiah hianin eh zaia ih video shooting neih nan te pawh ih a hman theih reng a ni tih kha kan in hrilh hria ni sela ti hianin a hmang duh tan a hire a hire theih reng a helaiah hian marawh chu booking hi ih tih lawk ve ngai a ni book lawk ve ngai a ni helaiah hian tree house hi tihian mau hmang vekin a kalkawng step dawh chho a ni a tihian kal chho ta ila helai hi theihai kung a kan sak a ni theihai kung ngei ah maw tikhan hei helai chhung vel ni helai thian ho leh chhungkua te pawn a han thaw tha chawlh nana siam ania chung bi khawlum lai phei chuanin a nuam a ni thlifim a thaw heuh heuh a tihianin umm khua an lum te hian helai han thu tha chawlh hi nuam em em a ni chhungkua leh thian ho leh ah school te pawh nen chu chutianga ih intihhlim nan a hman theih reng a ni tih kha ih hrenawn zel ta helai lai hian hei thingkung dangah hian hahchawlhna a awm leh a tihian helai han thut chawlh a chung lamah hian hei tuna lo langah khianin an thut hahchawlhna boruak thaw veng zawk amaherawhchu chu tlem a huaisen deuh ngai khu khu lai khuan aw chawlhna a awm a a hma chuan inkal pawhna kan siam a tunah chuanin thil a remchang chiah lo vangin kan dawh zawm ta hrih lo va helaiah hianin a chung sangah khian khi han thu tha chuan amaherawhchu chu hmeichhia tan a dawi deuh hlek tan phei chuan an han lawn ngam lo thin a amaherawhchu chu chim leh a tluk hi hlauhawm miah lo a ni tih kha ih hre ta ila chuan tihianin inkal pawhna hi kan siam vek ta step thing hmang ten hei helaiah hian kan siam chho va he khulai khu thingkung a kan insak kha a ni ta a tihian step ah hian chhuk thla leh ta ila tihian kan chhuk thlakna awm leh ta a chuan a chhung vel tlem kan han en leh ang a ih a chhungah hian mau hmang vek tho in khu a thutthleng kan han dawh a ih a kal thei a tin kan chhuk thla ang a helai hi kan bamboo house te kan tih ber mai a ni he. In lem aw he mau hmanga kan thil siam hi North East Today tih velah te pawh ih mi thenkhatin min lo zuk forward sak a ih a pawi lem lo va a lawmawm em em zawk a ni tih kha ka inhriattir ni se kan lawm em em zawk a ni khalai khan helai hei mar chu hmun hma hi hei kawng vel helai hmun hi metal vel engmah la tih loh vangin tlem chuan a khawk rawk deuh a ni a kalkawng helai hmun hma hi duhthu la sam chiah lo va. Duh ang zanin kan la zo fel lo ti ila a dik awm em a chu hemi tichuan hei pangpar mawi tak tak te a bul vel hian hmuh tur awm a ni tih kha hria ta ila tin hei pangpar chi nalh tak tak te tin zopa in awm a helaiah hian ih mizo inchei a inchei thlalak te a inhmeh em em a ni tih kha hre ta ila chutah chuan hei sakawr lem chungah te hian thla lak theih reng a tin zopa kawtah ngei mai zopa thuama thuam ten thla lak theih a ni tih kha. kan inhriat tir a ni e, ka lawm e.